Oh, kini GROUP-5 kan dia bid contest sa GROUP-I hotel tour kan dia. Kaming chu silen thluang ania best ka perdona kan guitarist pan hi ka dinglama mi hi lalum rota zote nia ka velam mi hi lalrin thluang ania heta kan vocal story hal thiang hi ma zote nia kan drummer hi PC lalun moya ania te ania chuan kan keyboardist tu hi Samuela ni oh chuan thla kan ron sak tur hi thina lam tluang ti mang heta phu khania mang heta chan mari phu khania imbo chaina hi kan nei thapa ngai ve view in chuan kan thria ma se huna chep ve ang renga le jam room all te khan mu mai lo thina le idea te khan thok khoma ti chuan eng tin tin mo khan han khoi dang lam min pa ngai de chuan kan nei ve thei zel ani Thì ngàn lắm quá gió chú xì